Iran hian khovel chanchin tharalua tam thin hle a boina in vona le in ti thaina aru karala ram dang ne na in dor ton na nuclear chungchang le thil dang danga te po Iran ram chungchang hi bible a zialan ania abul tan na le atop dan tur thlengin ni e Iran hi bible a hian genesis atanga thupuan thlengin zialan ania nema se Iran tia in ziak lovin man laya min masa Persia tia tarlan ani thong Bible hian Iran ram lo pian chua dan chau men hrilhlawa thupuana chuan hun thim le rap thlap tak tak pal tlanga a hun ton tur thlengin men hrila chu gok le me gok in do na tiani hei hi hun to blama Israel ma chon tura sarkar pani te tho dun na tur ani ma se Bible hrilhlawkna lo thleng turan do dal ma chuan Persia ram chu pathian mi te chan chuak tu ni in temple te satha a Daniel hrilhlawkna ti hlo tling tu ni turin pathian in aruata hei hi Genesis buatangin in tana tuilet nuwa chuan pathian chuan bihring chu nun tharin bul atan tir le a chuan Persia ram lo pian chua dan chu pholanga no le chung te chu khowela dam chu kom chun an ni a afapa te pathum sema hamale jafeta te chu ram le nam thar lo pian chua na bul an lo ni ta ni bung somna chuan khovel ram map ma saber kan huwa chang khat na kan chir chuan tin heng hi nawa fapa semate hamate jafeta te ho thla ten ne tuilet nuwa chuan fapa te an nei hloma chang ana chuan chung ho tang chuan ani zentel te thlir kara te chuan an mani ram rama an dar tak ni an mani tongang zel le an mani namang zelin an mani chiji nga te chuan heta tang hian no thla te in thla chon le zel dan kan huwa tin thla tu bul pani a hnuwa Persia lal ram din tu tur te kan hu bok madaya le elamate madaya chu jafeta fapa nia media ho lo chor chuan ani in marlam tlang dung tuna Iran ram bung khat lo ni ta anin beng bela chuta tang chuan Iran marlam tlang dung a chuan madaya tha media ho te chu zoi in zar pharin anin beng bela khuate dinin nampeng rang te an lo chuak ta zelani mani ro in rel thin nam an nia tlang mi ni in tribal nam to khir tak nia hriat thin an ni madaya chu man laya Iran ram marlama cheng te thla tu ani a panni na chu elamani in sema fapa nia a thla te elamai chanti te chu Iran chim thlang lam leithat na mun Persian Gulf bula anin beng bela Genesis bung som pali chuan international war masaber men thrila khochak lal pali intel khom chuan kanan an runa elamai chlal chedola yuma point zom ve in khopuian roka mitam tak salatan an mana Abraham unau pa fapa lotapo an hruai tel boka elama tha te chu tribe sathlia mai an ni lawa namro pui tak an ni Bible kan hu dan chuan pathian ring tu te beya suasam masaber tu te an ni ma se Abraham chuan a thlir liam mai theilowa zirtirna thatak pek chia lo zathum som pariat lek nen an mani ron run tu te chama chonin zana an beile ta an hne tamaya lota po chuan chan chuak boka an mi man te po chu chuain khochak lal te chu tuk dolin zak takin an siam ta ani heta hne na an chang mai hi thil theilo topa ngai ania mi hring ngai hne na chan thei rual lawa ngai a chuan mak takin hne na an chang ta sia hei hiam thu cha poimo takania khochak ho chu chakin thil te thei viau ma se pathian vo big chu hne rual an ni lo ma se elam mi le sa te chu an ral mai bik lo kum zabi lo liama chuan thar ron omin an ral le a chung nam Abraham na lo hne ro te chu nasa takin anin thla punga elamai stele media te chuan ram khat anin lua toma Mesopotamia khochak lam ruam an lua ane chutatanga chim thlang lam leithan rama chuan elam te an cheng boka lalram ron chuakin an tlule thina chutiang kara chuan namin hlom khom clan santi churon piang chuakin adota kingdom ti chuan atopa empire ro pui takalo piang chuak ta a Persian empire ngei mai chu
zentel ram le nam ni ma se pathian ro mana pon lama anom ngai reng lo zol nei isai le jeremia te hrilhlawkna kal tlangin Persia chungchanga hrilhlawkna ro pui tak chu puan chu ania hrilhlawkna masajok Isaya mga puan chua chuan elam le media te chu pathianin Babylon thremna man ruwa ta na mangang Jerusalem te chia temple hal tu Babylon chuan ro rel na apum pel lawang pathian chuan Babylon chu tuin nge ti tlu sopang ti thuwa thutluk na asiam towa United People of Iran te anni hrilhlawkna pani na hian beng averle zuala Persia chu pathian chuan shrem na petu tan chaw mang lovin zalen na petu ni turin man ruata na mang bokang Isai kaltlanga pathian hrilhlawkna chuan zentel Persian lal lo la piang tur chu Israel mi pui an mani ram chunga cheng ve theilo te chan chuaka temple tlucheto te tungding le tura abel ruata ne alo pian chuama kumja somnga chuang dei tua khan zol nei Isai chuan a mingin alo ko tua pathian riak thi sai rasa ane chung hrilhlawkna pani te chu a thleng dik chiang kuang hle a kumja bi parian na lai dei to khan medialal diocese chu elam le madai nam te ne nanin sui khoma Iran ram leilunga imperial capital masaber ekbatana chuan dina diocese tupa saya jare sa chuan malak chun zomin Israel mel malhun Assyrian empire khopui Nineveh sop chawek thei tur khopin sipaya thuam chaka hrilhlawkna chu aron thleng dik chaudon ta pathian chuan ro rel na le chan chuan na thona man ruatan Persia chu choi sang ta chu tiang tak chuan Persia chu chakma se pathian chuan a malam hun tur chu in larna tanga hrilhlawkna kal tangin aruat lok sa diamani chu hrilhlawkna fia taka lom hu ma chatu chu hebrai tlangwal lungin tang lanau pang tak Babylon na cheng thin Daniela ane Nebuchadnezzar kai ruai Babylon sipai te Jerusalem lampana an kal thup khan her hrilhlawkna hi aron thleng dik tan ta a khopui hung na kul bang atlu sapa temple te chu suasamin nasataka rokania mi sangkam tak salatan man ni in mun hlataka ruai an nia chungjinga chuan Daniela potel veni anina tanga ruai bo ni lai khan Daniela chu rol thar chaw lenia khati hunlaya Khowela empire ro puiber Babylon lal ina ruai ania ma se khatia hun khir khan tak atolai khan pathian in athanga lal in ro pui taka million tak ei ruk chin te chuan hual khup ma se Daniela chu ain vong thatlata ari nom em wangin pathian chuan saldang ten an don ve lo thil a pe a malam hun hriat lok theina chu Jerusalem ti chiat na mo phur tu empire chungrila chuan Daniela chuan pathian in lalram dang Babylon thak tu tur le Persian empire ami ten chan vo poimo tak an chan theina turata na thil tum pakhat chu amutan ta a mumanga tangna in tana Nebuchadnezzar lal ina Daniela tholai chuan lal chu mumang mak takina ti buaya milim lian tak thlevur mai thil charang mang siam chu ama adinga hrilfia phak rual lo ro pui lau ombok si ani lal chuan amumang hrilfia theitu mai ni lovin remasalova amumang soya hrilfia theitu tu razong ta a Babylon mi fingber berte zinga chuan tu mai nan theilowa pathian hrilhlawkna chu chhop chuin om ta Daniela chu lalma a anron ruaya van lam thil ti theina ma chuanin Daniela chu Khowela rorel tu ro pui berte zinga mi ma a chuan dingin Babylon mi fingten an theilo chu pholanga chu mumang Khovel hun ton zel dan tur kum khua thak dang lam dor thei chu chiang takina soi chuaka a hrilfia a puang zarta ani khumai mut lain lal chuan thil lo thleng tur te ingai tua thuril ti fia turin pathian chuan thil lo thleng tur chu a in tir cheni kafin bik wang ni lovin lal hian imumang omzia i hriata iril ruwa thulo lut chu i hriat thiam theinan he thuril omzia hi ka hnena ti lan ani kapu imumanga chuan milim lian pui mai thlevur hi ilo hmuwa en ngam lo khopa hlo om ani alu chu rangka chak thaber che siam ania
inua iram ai nep lal ram dang alo dingang a om le aban tangkarua siam chuan chu lal ram chu en tirani chu tangkarua chu ram pakhat chau ani lowa ban pahnih nei boka taksa pakhata taksa dang pahnih chak tak tak in vua khom an ni media le Persian te in hlawm khom ma se in tlutlang si lo an ni a chan chu Persian ban chu a chak zawka engkim thunun tu ni hrilhlawkna chu aron lang fiata a Babylon chu atlu chedon ani ti chuan lal lukhum chu lal thar pathian nge ina than hne na hlan ani ang rol thar daniela an khuwa tanga hmun hlataka om mek chuan pathian ruam hanna ron thleng tur chu a thlir renga atak nge in ala ron thleng don ani lalpa pathianin isai kal tlangin mana khan Persia tanga lo chuap tur ani thu alo soilok to a aming chu Cyrus ani chu Persian lal naupang tak Cyrus chuan media ho te tuk dolin Medo Persian Empire anin chung khoma zoi zoi aron chak chho zelin a chak wang lai vor to pathenga chutia a chak wang lai tak chuan Babylon lam a hoi tawa mai hrilhlawk nei na soi ataka lo thlen hun tur ain her chuak ta nima se midang zong zong te in do da nang chu ani lo top mai zan khat chu lal bel sa zara chuan ami ro pui sang khat te tan ruai ro pui taka thea sang ma chuan uai na ina bel sa zara chuan uain ain deuh china chuan rangka chakle tangkaro bung bel apa Nebuchadnezzaran Jerusalema piakina ta alak chua churon laturin thu ape a lal le ami ro pui tele anu pui tele a meiten uain anin natan ti chuan rangka chak bung bel Jerusalema pathian biakina ta lak chua te chuan ron la a tin lal le ami ro pui te anu pui te a meite chuan in nan an manga uain chuan ina rangka chak te tangkarua te dar te thir te thing te lung te siam pathian te chu an choi moi dur dura chumilai tak chuan mihring kut zung tang hi lo chuaka lal in bang chul khon war dana eplama chuan aron ziak ta a tin lal chuan a ziak tu kut tum bung chu mu a ti chuan lal chu mela danga aril ru te chu buai zowa a kong ru chuk tua te zoi zowa a khup te in khong lok lok tamaya lal chu ai kai thiam te kaldai mi te ai san thiam te ron hruai tur ti in a au vaka tin lal chuan Babylon mi fing te hne na chuan tu po heziak hi chiara a hrilfiana min en tir chu puan sen duk sin tir anianga a ngonga rangka chak khai diet or tir ani bokanga ramaro rel tu pathum te zinga pakhat ani ang tin a soya ti chuan lal mi fing zong zong te chu an lo lu ta ma se ziak chu an chiar thei lova a hrilfiana la an hria tir thei hek lo tin lal bel sa zara chu amang ang em maya a mel danga amiro pui te chu an mang ang boka tin hei hi thuzia ka chu ane mene tekel uparsin a hrilfiana chu hei hi ane pathian in iram chu a chu jota a to pathleng ta bukin eoma itling talo iram chu thenin oma media le Persian hne na pe kanita heng thu hi lo thlok to tho ma se atakin hrilhlawk na chu aron lang chuak ta ane Cyrus the Great sipaite Persian lal te chuan Euphrates lui luan na tidang lamin ngoi rengin khopui chu lui kuang lui ro char to tang chuan an luta Babylon khopui kong khar chu ti chiat nei in pathian nge in a hong ane chumi zana la la chuan lal bel sa zara chu tha ania hrilhlawk na chu a thleng kim ta Babylon chu Persia kuta aum ta ane kum som sari zet Babylon lui kama juda te an tra nuwa an lo suang tu thin chu atakin a thleng ta ni an ho tu pa ber chuan Jerusalema an ho tur thu a puang tarup maya Persian lal Cyrus chuan an ho a phal sak mai po ni lovin temple sak thana tur atum sak boka juda ho tu te po nasa takin a tan puya Zerubbabela Davida tha zinga mi le pui thiam Joshua te po heng pui thiam te hian pathian chen chel na mun chu siam tha turin lungphum ma saberan phuma
ti chuan Persia chu Israel ram ti chetu an ni lawa tung ding le tu an ni zo nima se pathian chuan Daniel chu Persia chungchang duam lo taka hmu tir le a tuifin riat fo na sa takkara tang chuan ram sa thi bai tak tak pali an ron chuaka ram sa pani na chu savom lian tak ang ania a ke nung lamina dinga nak ru pathum hi a hakara chuan a se ta nga wana tangin oring takalo chuaka eiro idu tokin sa eiro arontia savom chuan Babylon Media le Persia zui tura ruat empire chu entirani chu savom chu a ke nung lamin adinga chu chuan entir chu Persia chuan Media chu awpanga ana group pathumina entir chu ne na ro pui tak chungchang ania chumlo chaklowa Persia lal ram zauna tura Lydia Babylon le Egypte amal rang taka ne na chungchang ani he mulok na hi dik zetin thlenga Asia Minora Lydia lal ram le Babylon te chu ne an nia Persia chu toy khomwang lovin Egypt lama amita len le vata Cyrus Safapa Cambyses tu kai hroina hnuaia Persia sipai te chuan Sinai thaler paltangin Pharaoh Samik thi chu Egypt rama Battle of Pelusiama antuk dol ane masang atanga Israel dodal tu chu Persian Empire ma tloma ti chuan na group pathum na chu aum na ta phi thla kani veta ane ma se chu mulok na chu ala top mai lawa kum aliama uli lui kama adin lain Daniel chuan thil dang ama ya fia chiang jok le hlawom zo ka mulea berampa kipani nei chu aron langa aki pakhat jok chu pakhat dang ai na sang zoka asang jok chu atau hnung zo kania berampa chuan na satakin thanglam marlam le chimlam aphin kuala tu mareng ama a din zo anom lo ti chuan o hian aum ziron soya berampa kipani nei imu kha Media le Persia lal anni Persia hian pathian ro manna alaimu alwa ma se tuntuma hi chuan tangrual polang nilovin lalram chak takangin dodal na telova nein sakor thun chuang parparin an chak luang ani thil pakhat chiang takaron lang chu ki pakhat chu asang zo ka chu chuan a entir chu Persia chu Media laka achung nung zo ti rin thiam theina ti sual thei hau lo tur chu ni michini empire pani ma se lal thu thleng chung nung zo chu pakhat chau in lar na chu chun zom zelin khothlang lama tangin thok le khata kelpa aron lang thuta thlipui angmaya chakin aron thoka amitin kara chuan ki langsar takaneya mit khapkar lekin berampa chu natakin aron peya leya atau tluwa ake in beram chu arab peta hei hi Alexander the Great nuaya Greece lalram lo piang turin Persia chu rang taka ne tur hrilhlawkna ani khati hun lai khachuan kel khan enge a entir ti Daniel khan a hrelowa ma se chiang taka hriat chu entignia emo chuan khowela ram ro puiber Persian Empire chu atlu chedon ani ma se chu a thleng mai lowa aro puilai tak tak khachuan Persia chu ne thei rual lo ani mai ba ka khowela mun puiber ani sia aro rel na chu India atanga Ethiopia thlengin anjar phara lal ahasuara hun lai khan khowela lal ram ro pui bera lal thu theng chu susa kho pui elam ram lai li tuna southwestern Iran antia chuan nga ania tin susa kho puya chi hian Bible thil mak tak be sei lo deuh pakhat chu a thleng ta ane lal ram ro pui ber chu mei che pakhatina tu tlom tatlap mai lal ahasuara chuan ruai ro pui ta ka buat saya tharuk chung zet awa atop kharnan nisari chung man turin susa khomi pui zong zong ta chu soma anu pui a chuan em lalnu vasti chu mi pui ma aron hruaya amoi na le anal na te pholang turin thu apea ma se vasti chuan a hniala chutia alal ram mi pui ma zak taka siam wang chuan lal ahasuar chuan vasti chuan nok chuaka advisorin thuro na pe kangin lal nu thar tur tan
alal ram chunga chuan nula varzin lano pang taksi an zonga nula mel thaber ber te chulal in a hruai an nianga lalma a anin lanma in kum khat chung in puwa chana hun an nei phatang chung jinga nula pakhat chu hadasa ania aming tak an hrengai lowa farani in judanam ani akazen mordekai an ain kol seiliana lalina chuan ming thar an saksaka Esther ti in Esther chuan lal mitatlung tabera a hasuar chuan Persian lal nu ni turin lukhum akhum tirta a chuti lai chuan lalina chuan mel matri bayum tak mai aronin lara manata Israel mel malhun amalek ho tha hamana chu sang taka invor chawin lal thachang dol tu lal ber dot tu ani tahiala mi zong chu ama thin thu tura tu pe kan ni chu Esther u nau pa Mordekai chuan aniala a thin thi du lawa chapole kutram tak mai hamana chuan Mordekai hrem mai chu adu tok lawa an vai mai chuan tha chimi vek adu tahiala mimal thinrim na wanga phubalak du na chu in suat na ra thlak taka changta ani hamana chuan lal chu mu in heng nam te hi alal rama anin zar pharna sa an la hlawom theyang tia vau khanin heng mi te hian dan le thu pe kan zom du lawa tha chimi mai tha ati thu a hrila dot manga lal ril ru nein tha chimi tur thu pek chu lal zungbuna chut nan ani ta kum khat chungin Persia lal ram chunga Judami to phot mi pa mai chia le naupang zong po then fai vek tura ruam man ani chu thu chu Judan hamjinga adar chak le a Mordekai chuan Esther chu lekha thonin ma la turin na tia chu thu pek Esther na hriat chuan din hun lawom taka ding ni in ain hria a chipui te chan him tur chuan som loin lal chu a hmu angai do na som ni si lowa lal hmu chu hremna tan pi hlum tura thu pe kan sia lal chuan a thu nei na ban ti seya zangai na le khongai na alan tir ni ngot lo chuan chuti chung chuan Esther chuan anun na tha pin som ni mi alovin lal mutur chuan thutluk na asiam ta a pathian chu alama atangani lal chuan atiang chu Esther lama alek kanga ma se Esther chu a che chang mai lo a hun taka chet lak chu a fu berti a hrechianga lal le hamana chu ruai til puya soma ti chuan thudik chu a puang chuak thei do na ne salatan chawa hral ni ta ila chuan kangoi reng mai tur ania keile kami te ti boral na turin lal thu pek chua ani to a ti in tuin nge hetiang hian tinga mang ti in lal chuan a changa Esther chuan kan mel ma ber chu hemi sual pa hamana hi ani ati lai chuan a thin rim lutuk wangin lal mel chu a sen tron a hamana chu a thin thiropa anun na zua sak turin na satakin angena ma se a thlai to lutuk Mordekai khai lum na turata na asiam nge ya chuan khai lum ania nima se lawom chuan alakian san mai ri lo lal thu pe kha su talani lowa alangai reng Persian dan le thu pek chu su thei ani to ngai lowa Esther le Mordekai te chuan huai sen zokin ruam man na dang an siama lal thu pek dang chu lal chuan a ming azia nana lal thu pek huam chunga Juda te chu an mani inven him na turin dik na chan vo pe kan ni ta an mani ti bo rang na tura ti ni chu ne na an chan na ni alo ni ta zoka suang tu phak bakin Persian lal ram chu pathian mi ta tan chuan anin hum him na lal lukhum le pho alo changta ane susa khopuya Esther thil makati nuwa chuan Persia chu Bible ziaka chuan a thom re ta hlea kum zabi aronin her chuak zela lal ram dang aron chuakin an tlu chele zela ti chuan rom khuwa chu khopui poimo ber an chhota a Persia thom re ta hlea ma se anom to lo ti na ani chuang lo kum zabi alo liam le a khovel chuan ngoi renga Mesia local turan hala in Persia chu aron tho chuak le don ani chanchin tha mathai ziaka chuan aum zeril ber hrethiam lovin voi mak ta duai tam tak kan chiar non thina kho chaklama tangin Jerusalem mi fing te an lo kala
khong e juda telal tur naw lo piang chu ko chaklama arasi kan hmuwa ama che bai buk turin kan lo kalani antia tu te nge khang mi fing te kha engwanga mun la taka tanga lo kal nge anni chin chiana ringotin fuai boxi heta hian meji ti chu mi fing tia le lin ni in Greek tonga magoi tia tanga la kania kho chak pui thiam van lam chanchin zirmi le thiam takte soina ta na man ani khoi ram le nama mi nge ti chu bible tarlan ni chi lo ma se zirchian na le chui chian na tanga fin fian na om te tang chuan tu na iran ram mana medo persian lal ram ni thina tanga local nge niarin anni heng mi fing te hi persia rama sa kho sang sanga sul nu nei na satak ar si chungchanga an hriat na te man lai chanchin an zia thin te le chuan le zel ta na zol nei te hrilhlawkna an lo hlan chhon to na tang te in an la rin mi hriat an hlo hle a lal an ni lowa science lam zirmi an ni chuang lowa thu nei na po nei lo tharawa khat po an ni chuang lo ne hriat ane kum zabi engemaw zat a liam ta a babylon le persia lal ina hna lo thok to daniel hrilhlawkna man lai le khazia tanga an chiar le an zira tanga an hriat ni berin alang ane daniel khan Nebuchadnezzar mu mangkha a hril fia mai baka daniela bungkuana chuan chiar kop lama tanga chu chuangai chi in mesia local tur thu a hrilhlawka hei hi chin chiala hrachiang ro Jerusalem din le tura thupe kan ya tangin pathian riak thia alo lan ma chu hapta sari aralanga Jerusalem chu din thar le anianga kot thler te le kul bang nget tak te an siamang khang mi fing te khan daniel hrilhlawkna kham hu fuin mesia local hun tur chu a thleng hnai to ti an hrethiam ni na hriata ar sidang lam takan mu khan hrilhlawkna in fapalo piang tur a soi chu a piang ta ani ti an hrechianga ma se aro puilai ber chu an ngai ven em kha ane ar si chu zui turin an thil zong zong an kalsana thaler paltanin abik taka thil thom pek tur pathum hrilhlawkna chungchanga omzenei takkeng chungin Jerusalem an du tane an thil pek le en tir te chu rangka chak chuan lal ani zia en tira bero chuan pui thiam le pathian ani na mura chuan mihring ani zia le a thi tur thu en tir bok an hriat ho lovin heng mi fing te hian khovel pum huwa pathuruk ro pui ber an ron pholang ane he nau te hi lal ani anga pathian ani yang tin beram no ani yang Jerusalem scholar te an ngoi reng lai le lal herodan thatura ruam han na siam lai chuan heng ko chak mi fing te hi hrilhlawkna thlen dik tir tu te ni in mesia chu bok khupin chibai an bu kani kha hun kha thil in tong fu pal ani lawa hrilhlawkna thlen dik tir na ani kum zabi engemaw zat liam ta a Israel ram zalen na petu le Jerusalem temple sak that sak tu persia chu chandam tu choi moya chibai buk ma saber tu alo ni tlat mai persia chu atira tanga ran chopek na thlenga krista om thlenin pathian thu puan chuan man ruwa ania pathian thil tum ti hlotin nan iran persia ram ni thin chu man be tlat ani ma se bible iran chanchin chu bethlehem atop mai lowa hun kal to persia chu Israel chan himna man rotang kai tak lo ni to ma se hrilhlawkna chuan amalama hun thim taka ma chon don thu awma pathian chuan persia lo din chua dan chau ni lovin ama baw zel tur chu thuthung hlui huna zol nei ezekiela in larna lawom zep mangin apuang chuak boka gok le mei gok in do na chu bung som thum pariat na chuan hun top lama chuan Israel doron turin ramrang sang anin tel khomang mirhin fapa mei gok ramami ros le mesek le tubal ho tu ber gokam ha chon la achunga thu soila lalpa pathian chuan heti hian ati ani ngai ro o goka ros le mesek le tubal ho tu ber kadau che ani anjinga chuan persia kus le putte po antel ve bokang anjinga chuan persia tuna iran ram lo ni ta ming chu tarlan masak ber ani
ama a temple lo sak that tu ngei chu tuna chuan pathian mi te ma chon tura tangrual pol zinga chuan atel ve do na ne ma se tuin nge he tangrual pol hidin chuak mei gok lal fapa goka bible zirmi ten throi to ro pui ni an riat Russia emo Eurasian tangrual pol ten na in nim nai takatanga ron chor chuak ani aron chuana hi kus man laya nubia anti tuna Sudan ram homna lai vel hi ni a riat ani North Africa ram abik takin Libya nen in zomin gomar le togarma Turkey ram depa umle Caucasus tenen tangrual sipai andina Ezekiel asoi fiadanin thipui angachak le rangin Israel an beya Bible soidanin thipui ang main ithok chuakanga chumin lei akhuang main nang le isipai zong zong nen mipui tam tak i ruai bokang ti in ma se an lo thling chuang lawang hein beina hian pathian chu ain rolanga ro rel na rap thak takan ma chonang lir ngin mei al sipai in haina te thlenganga chu tiang buai nuai kar chuan pathian ro puina aron eng chuakang he tiang hian ain ziaka tin karo pui zia le kathiang lim zia ka tilanganga tin nam tam tak te mit muwa ka in tilangang ti chuan ke hi lalpa ka ni tian riang ti chuan chan chuan na lo thok to tu Persia chuan ro rel na ama chon tawng pathian in a hoisan wang ni lovin pathian le ami te du lo zonga a tho chua wangin Bible ram then ka teng thawin Persia chuan pathian thil ti tum kong a zo kim hle a alo pian chua tur thu Genesis satarlan ani te Israel mi te chan chuak tu ani te le in do na hununga Israel do tur atang rual pol zinga mi ani tur thu thlengin ma se hun top lama Persia hun ton tur eng tin nge Bible in a soi ti chiat vek ani angem nge chan dam ani zo kang a chana chu khoi ai ma thu ru kania mitam tak lorin lok danai chuan a buar chuarin arap thak le do na ni Ezekiel asia ka kan hu dan chuan gok le mei gok te chung thu re la nia na sataka ti chiat ani tia pholanga Israel do tura sipai lo thuk chuak te chu wana tanga mei lo chuk chuan a kanga ruang te chu in do na mual tina chuan an thal pheng punga an ral thum te chu kum sari chung tua thinga tan an manga gokam hin chu pathian ro rel na nen chatuan tan anin nerem hle ani tangrual polami Persia point sem na apum pel lawang ma se heta tak hian thilkal her tlat tauma kum zabi angamatikal ta khan Jeremiah khan alo sei towa pathian thu chu zol nei Jeremiah ne na lo thenga elam chungchang thu ani elam thalngul achang na nar ber chu katike somang ma se chuti chungpo chuan ni hnunga chuan elam saltang te chu ka chua zale nang tin lalpa chuan a puang ani hemi chungchang hi hrilhlawkna thuang niangin akala ama sazo ka chuan ro rel na adota chuan thutiam hun hnunga chuan elam chu katung ding leang ti in hei hian thil a thak dang lam ta a chan chu hun hnunga chuan Iran chu Israel do tur ding chuakin pathian thinurna bel tha turin in dona hnunga tel ma se atop dan tur chungchang a chuan a cheber zinga atel tap lo ro rel na ni ya po pathian chuan chan damna kongka a hong reng tho ani tuna Iran kan mu khovelina thlir thup kol tak mai tu thu ma ngai chang du lo tangrual pol thalo tak zinga tel ve nge hian engtignia emo khovel thara chuan nina engemaw tak a chel vele don tho ani Bible Persia chanchin hian mihring na atilang chiang viawa chom dol fo an ni na te an tluk chiat na te ro rel sak an ni thin na te tin khongai na wanga tun din le an ni na te chu wangin Bible Iran hun ton tur hian pathian do dal tu empire te vau khan na le asim du piang te ta na thutia ma keng tel ani awang chu hun top lama chuan nam rang te chu lalber chi bai buk turin Jerusalem an fuan khomang ti zia kanisia tin heti hianianga nam zong Jerusalem rondo tu nu chia lawm te chu
kum tin bok te kut mang tur le lalber sipai hotel alpa chibai buk turin an chho thinang chu namte jinga chuan elam an tel anga chan chuak tu lo ni ve to mel ma lo ni to bok le ro rel sak lo ni to iran ngei po hi ro puina ni a chuan hriat pui tu ani bokang tun hun thleng hian pathian thin lunga chuan in chira in lam le ta piang te tan mun naum ani Genesis phek tir lamatanga thupuan thlenin Persia hi chuanga tuilet nuwa an lo din chuale nuwa elam le madai tia pathian in voin lalram lo la piang tur tan chi an tua Abrahaman lota chan chuak tura a tho chualai po khan elam chu hlawom tak ani to ni Babylon atluk chiat khan Persia chu chan chuak tu tan man ruwa atanga temple sak thatani khan mamole tu la piang kha Persian lalin tumboka Mesia lo piang khan kho chakatanga mi fingte Persia ramatanga local te khan chibai an buk ma saber bokani top nani an hai huna limtha ang maya ram lo la ding chuakin Israel ado huna po Persia chuan mun poimo ber alwa lenga ma se tun tum ero hi chu hrilhlawkna thim tak ani thung Persia kusle put te chuan pathian mi te do turin tangrual pol an dinang ti zia kania chu tiang po chu nima se lekhabu chu ain keu renga Bible chuan kong alakhari lo entiknia emu chuan nam zong zong te chuan lalber choi moi turin Jerusalem lam an pan kho mang Persia in pathian lam a hoi chuan a chungchang thu chu vaibutang nilovin ro pui takin atopang tuna chuan engkim ingai thatwa hei hi kazot cheni Iran hian hrilhlawkna thlen dikna turin ati tura tikim mek zel ni in ihria em tun huna hian hrilhlawkna in hlum le tongai lo tur huna kan cheng meka man lai ni kan hriat thin kha tuna hian kan zinga cheng meka heng thu te ngai tua hian eng huna nge kanom mek le heng hrilhlawkna te hi tun lai chanchin thara te mu tu ro mem ingai dan te comment lama lo da ve ro le